Kalvari Kraws-ah Lalpa tuarna miswalangin Pathian fapaati tiang limfam kim Lal Isua'n adisenin min Chhandamna kapanihingai damraw tiin heng betute adilsak hmangaihna tu berchu kraws chunga halanta akinta tina Chhandamna kawng hawng kraws chu nunna hnár Halleluiah Lalpa ropui rawse khawvela thima puanzaratler tlipui tlein lirpui alonginga chuta chuan nunna chatuan khua avarna hunchu kraws nunna longita inrem lote inrem nasyamta ken be Krista chunet